ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule tuna chuan mizo thon thu kan ngai thla ho le anga thuma tlem han nei lok ka du a kepchung pui chanchin karon chher to a khan lian do ate thon thu kan shet dan ne na vain ang lo ve ti kha comment lama khana om nual maya ni e kha kha lian do nu pui kepchung pui chanchin chuibing na ni in alanga heile khabu kan chung ko le khabu kara le khabu hlui de mai mizo thon thu le khabu kamu chuaka amai ro chu alo tlana sa to lu tuka ahmalam le hnung lam zong zong te lo tla to a atop bera hian chhur bura chanchin an da a hei po hi lo tla zo de uveka phek ni velte chau hi alo la beiwa wa a ka ui khop maya engti kami nge tu zia nge po hriat ani lowa hemi bu ina lian do te unaw chanchin azia hi kan ron chher vele thunganga pulal thang fa la sai lo po khan drama ang po in aziak tho meya lian do thon thu hi a sang hi a om ani ome chertanang lian do te unaw chanchin lian do vale toy siala hi unaw an ni a lian do chu a upazok ani a toy siala chu anaw pangzok ani a annu hoin an mei thaya an re thei em maya chuti na kalai chuan annu chuan a hur sana pasal dang anei san ta dai maya lian do te unaw chu an lungai em maya an trap maya anu kaldon chuan lian do wa chuan kanu kalsu ikalin keini unaw engtin nge kan lo omang ril trampo in kan thima yanga sin engma thok thei po kan la ni si lova ati a anu chuan in omin in omanga in thang na in thanganga nangni pani wanga pasal nei lo ka du hleinem ati meu mai si a akal san luita a ti chuan an unaw chuan an trap tamaya nima sela tra in engma sot si lova atopa chuan lian dawa chuan aril ru ati khawa horo toisial trap to su eitur zona tulani mi ina in hlona kan zon lo le basha tal la ya tulani ati a ti chuan an wak vai tan chu ani taren maya ti chuan achangin basha te an walai thina achangin mi ina an in hlo thina lian dawa chuan ama ei khop chu khoya po awa hlo thei zela ma se toy sia la chu kep angai si a chu mi te chuan an oi si lova anaw chu aboi pui em maya basha te an balai la hian mi hriam hreile mi man ruate ho chop atul si thina an thil ho mana chuan an basha lai sa te chu an chu sakle treu si thina ama lian do chau chu alai tu ani a toy sia la chuan engma alati ve tham mang si lova an unaw kham khop po chu an changle si thin lova chuti chuan re thei takle chokopor po ei tur nei lo chuan an om thina lian do chu mi bu veng tur le se veng tur te hian awa in hlo thina ama ei khop bal hi a hlo thina toy sia la chuan akalna apianga chuan azui ve zel thin si a chutia zan re ei hun te a mi ina chu ei tura an kalapiang hian lian do chuan toy sia la chu in hnoi lama alu tira ti khan in hnuaya khan ngoi rengin sut ong zona lo omla bal karon thak thinanga chu ilo ei ve zel don nia ati a chutia ati lo chuan mi in an unaw ei tur chu an pe phal si lova nima sela lian do chuan anaw chu akhongai em mai si a ei tur mu anga piang chu ape ve zel lo thei si lova voi khat chu chutia bal an in rol ruk thin chu toy sia la chu alo ngam pata dewa a si a ka u alian kha han thak ro ati tarova chu vele anei tu te chuan an hreta a lian do chu an hau hrepa bal i he kan ti thin hi inaw ilo rol ruk zuk nia le nangni shok phir kan chom pe lo chu chuak man mo ro u an ti a an na chuak ta ngala chutiang chuan lian dawa chuan shoklo na dang azong zela ma se toy sia la akep ti an hriat vele an hnong le thina miram chuana te hian an kal ve a mi hnung an zui ve thina ma se chunga chuan an hlo tin chang po in aru kol ati om mang hlei lo chau te hi an chan tok ani thina
mi in chutia aru kol an pek khom te chu lian dowa chuan an komchar papui chunga a khong khom zel thina ni khwa alo reya an lo fel ve tiala ni khat chu eitur an nei to si lova in hlo na rem chang an mu si lowa an waka an va na lama chuan mim fang khathi lian do chuan a han chara an lom ema an u naw chuan an in phelta a toy sia lala chu aril tram te hian a u hne na cho angena ataple mai si thina a boka anau pang boka a u chu atimang ang thei em mai thina chuti chung chuan lian dowa chuan toy sia la chu atong thamwan thina toy sial lungai mata che zangkhwa alabung bu theiani chunga pathianin bokhupin min en rengalom ativei reu thina voi khachu lian do chu mi bu vengin a in loa a bu ven pa chuan sailum hi a hruala a sailuma chuan bu hum chu a hrual nan zela ti chuan sailum tam tak bu hum nen a hrual chu anei trewa lova alo hona mi tlang kong bul kot chwa bula chuan lian do chuan pi pu a suita a mi fe kal tur le hong lamte an chola pi pu a chuan an uai thina chutia an uai hlan chuan lian do chuan an sei pui le chemte chu alo manga chumi bulvel chu lova awat ve thina sontlung thuam thum le avel zim te chu alo wat ve theita a nakina chuan bu tu alo hun chuan lian do chuan asailum bu hum ne na ashwal bel bom sa kha sontlung panga te chuan aper be khat ta veka chung chu a huna chuan alo to ve a thale mai nge a tin pi pu kha ala sui tarenga chuta uaya piang tu tho chu amanga a tho zo ve theile ta a ni khat chu an tho lai an om lai chuan chau a khian rul aron pu a an tho lai a chuan alo thoka chu lian deuh te u naw chuan an han mu a an lo au vaka chau ak chuan a thlau ta a an wachara khwa wang rul alo ni a na thialin an funa tham lianga chuan an zep tamaya chuta china chuan khwa wang pitar te fapi te an ti bok hian an omlo hlan chuan bu changrum le sa hi lian do te u naw tan chuan alo chhum sak le diam thina angai na reng an hre theilova chutia bu changrum le samin sa lo om le mai thin chu mi da ani ang ti te an hlawa eipo an ei thangam thin lova ma se alo om fo wang chuan ei chu an ei zel thowa nakina chuan an chang ta a an en thla a Peter te hi alo kala an rong chu abol le tamel mela ati zo ve le chuan an man ta a nangma hi inimo ni tina kanta na eitur min lo siam sak thin hini engti zia nge ni le an ti a ani chuan man ni a chou ak put rule in out thak kha kafa ani a in lo chan chuaka puan tharin in lo tuam luma dam takin ka mule a kalom ema chuwangin intana thil tha ti ve ka du a in eitur hi karon siam sak thin chu ani hi ati a lian do te unaw chuan an hne na oma an nge na ma se khwa wang pitar chuan in hne na zong ko om theilawang ama ero chu min ngai changa piangin min lam ula kapi te kha kawangai em o hanti ula nangma ni tan pui turin kalokal zelang ati a akal santa a tin voi khat dang lia chuan lian do te unaw chuan an khwa te ram chuak nung an zui ve le ta a chumi tum chuan ni khat chu an kalkonga chuan saphai lian deuh mai alo in khama thing tuluang emo an ti a an kan zel maya an nong bera chuan toy sia la chuan aron kan ve a che hrut thian a sia a han en ngona amit khafuk hi a han mole tangala a hlawa atlana a u hne na chuan kan thing tuluang kan khan mitaneya chet po a che hrut a sin ati a oi lo tur khoya thing tuluang ma in mit neya chet lek lo tur soi reng su ngoi mai ro ati a lian do chuan toy sia la chu a khapa lian do chuan saphai ani aring ngal maya ma se asatha min peve om si lova ti arina wangin anaw kha khap adu ani zeb bo pui mai atuma an thian te khan an hriat chuan tha asachan an du ngei donin a hrebok si a
nakina chuan an chola an thu khoma ta chuan tuai sia la chuan athil mu le hriat kha mak ati dewa ala a si a soile tamaya nisina kan thing tuluang kan khan mit aneya a hanti a u chuan alo chang thoya dot ani chu khoya thing tuluang ma in mit vanei lek lo tur I at wang ani ro chu akaw bok po ani ang chu ti pa hian tuai sia la chu a han sikru hloka ani tuai sia la pui chuan ka o hian min khapa du ani hi ti na chang po hre hek lo oya a enge mo min si hlok chule mi chu anei ngat nia mole chet po ache theyesin ka at wang ani teu lo e mai ati ala tang ta khu an thian te chuan an han zot chiang ta saphai ani chu an ring ta lian dawa hlo ang nge chuan iwa enang khai lian dawa hlo ang nge chuan iwa enang khai saphai ni chuan I thatang khai asa I chan nga lang o ani lo le toy sia la hi kan vel shrep don nya antita lian dawa chu alung oi lo hle maya alo tleng bo to te po ani mai theya ti te ringa toy sia la tan te chuan a hlo pui bok si nima sela a hmun an va thlen chuan alo la om renga ti chuan an thata an chanta lian dawarin ang ngei khan asatha chu an ni unau chu an pe ve phal talo ngei boka apum pui le aril bor chu an pe kha in chan to kani kha luimong lama tlan tharo in uye an ti luimong lama chuan an in nok thla sasoi te tamaya lian dawa chuan re thei hi a in ti em maya alunga chhia atrap maya tuai sia la ero chuan re thei ti a in hre si lova an sa chan ai te chu asa chhia ani ti po a hre bok si lova a hlim reu fu maya an sapum pui chu an chem nei chhun bil deuh mai chuan an azuk zai thina ari reta a u hna chuan ka u trap te su chu enge moni ka zai reta nia darani ome ati thina lian dawa chuan khoyadar ma khata omlo tur I at wang vekani hi ati alung oi theilo hle maya nima sela tuai sela chuan azai nguta atopa chuan azai tet ta hlol maya achunga chuan thile dar hlir mai alo om tak taka azai rik ret thin kha dar tlang alo ni ti chuan an thian te mu kha an hlau vele thunga luimong le zwal chu an pan pui le ta sau maya an saphai tha kha poi sumdong singaya mi hausa tak mai lim tu alo ni ti chuan lian deuh te unau chuan thile dar chu an nga ta em maya an dar te chu an tap kom an kera ta chuan an thokru ta veka an thi te chu an thula chuan a khat tevin an beng boka ma se tu ma in an thil nei chu an hrelowa an ni unau chu an om nga in an oma an zep tlata chuti lo chu mi in an chu sak mayang ti te po an hlau boka tin bu seng alo huna lian do te unau chu an thlama an wakala lian do chu alung leng viau maya kapi te kha kawangai em ve o a hanti wawa tangin khwa wang pitar te kha alo chhuaka an hne na chuan alo kala enge indu le aron ti lian do wa chuan hei bu seng te alo hun ta kan bu te himin seng puila kan ti ani engma hriam le man ruwa po kan nei si lova ati khwawang pitar te chuan ole ani tak chu naktu ka bu seng puya akhwa in mi som ula in bu seng na ma chuan kalola manga ti chuan in bu chu nilenga seng tur a om mai don nya ama ero chu nangni unau chuan min nui hlek su ang chu chuti lo chu in bu seng tur a om lo mayang ati ole anti akhwa chuan bu seng puya an som ta an bu seng ni chuan nu pui te chuan lian do te unau lo ar mai te alek te chu nau chu hmuam chung poin kan seng zo lok mayang chu anti nau chu hmuam chung te chuan an lo thoka an han seng ta an khwa wang pitar te kha an hma ba ka chuan alo lama alo su hliau renga
chuti chung zong chuan an seng zo thei talawa nu nau chu hmuam te chuan an nau chu hmuam te chu an chak ta zel zul maya nakina chuan ni te chu alo tlang her ta boya khwa chu alo tlai lam ta a tuai siala bu seng ning chuan kapi te reuh chu ati a han noi ta a chu vele chuan an bu seng tur zong zong chu a om lo ta duak maya an zo chu ani ta a lian do te u nau chuan bu chu an kum khat ei don lai an nei ve ta a an la re thei hle chungin van nei na engemaw an tok hret tin voi khat dang le peka chuan lalro pui tak mai ler sia le a ho te chu lian do te om na khwa a chuan an lo zina an lal ber ler sia chuan khwa an thlen don chuan mi in min rete rengemaw ati a kang thain a in vowal vak maya phar ang mai hian a porhro maya chuti chung chuan khwa chu an han lut ta a lian do te u nau om na khwa ami te chuan ler sia then chu an chak thewa ma se tu man an the si lawa ler sia ani ma na ti in a ho te jok chu nang ka ina lo thleng ro an ti a an kai dar zo ta a an lal ber chu a chuang tareng maya lian do te u nau chuan ler sia chu an han kai ve ta a kapu kan ina lo thleng ro khai eitur engma zong kan nei lo na a kan meilum tal zuk ai ve ro khai an ti a ler sia ani ti po an hrebi khau lova ani ler sia chuan ole avalom om vele eitur zong lungai su keiman kan ye ati a azui lut ta a in chung an thlen chuan ler sia chuan azupeng chu a han phora kazu hi in te ukhai ati a lian do te u nau chu a han in tira alo thum em maya toy sia la pui chu angoi vunga a avathum em ler sia komchar zu an ti po heti lo liam hian a thum bik lowang ati tarova an mi khwal pa chuan keima hi ler sia chukani hi pona son va chuak la ler sia kan thlenge watiro ati a lian do wa chuan a fiam thu emo ati a ma se alo ni lova toy sia la chu an lu ka tlang sanga chuan avadinga ler sia kan thlenge ati a ava au tawaka nakina chuan mi te chu an lo kala ler sia chu an vakaya ho kan ina lo thleng ro ar ka talang che he mi te zong an mi che ema ei tur po an nei lo hi te an ti a athenin vok ka talang che te an ti a an ron som le huaya nima sela tu ma ko na chu azom du to lova keini pu tu za hi kan in phu to kani ati a zanri a chuan ama ler sia bu phun le safun te chu an eya atuk thlenga an ei tur chu alo neya ler sia chu an ei chuan toy sia la chuan tui ati khop maya a han bara piang chuan awa tui te lul van te chu pit dor tia lekinani ka hmu ni atiro thina nakina chuan an ho don ta a ler sia chuan lian dawa hna chuan in chunga kalom maya ka khwa a local ula sial kalo pui chuang cheu atita a ti chuan lian do te u nau chuan ler sia chu an chui ho ta a ina chuan an thleng ve thunga ei tur thatak tak le tui tak tak a ei tira nuam an ti em maya lian do te u nau chu an hon alo hun don ta a lian do chu ler sia kom chak mei thai ina chuan a han lenga kapi hei ler sia hian sial kapui chuang cheu ati a ase eng khunge mo thaber don le ti in a han rona chu mei thai chuan tai te min ron na chang i ria chu i fing hle mai a to man ler sia se chi thaber an shelo sin a sheber kani ang min ron fu hle ani se palian pui le se pui lian pui a se huanga an om khupanga chung chu hling du hlek lola an hunung bera kel patiat lek fawai zinga hanchir ula alo tho ve tar ranga chu hlingang chu a se chi thaber thlaki pano nei thei chu ani ati a lian do chuan ole ati a hre tarana an hon don tuk chuan ler sia chuan lian do hna chuan khu ka se huang chunga se om zinga mi khu indu ber zukling ro ule ati a alu ka a chuan a thu vunga a en ve renga
lian do chuan hrui ala a sekongka a chuan alo changa tuai siala chu avakhal chhuatir ta a sepalian pui te chu tuai siala chuan adu khop maya ka u kha lo hling ro kha tak kha lo hling ro ati chul maya ani lian do wala chuan ka hlin thel ati thina a chhuwa zel maya a hling fu du hlek lo maya a hnunung bera chuan a pachal lian deuh mai ala oma tuai siala chuan ka u hei hi chu lo hling to nge ro adanga om to hlek lo ania ati a han khal ro maya huang kong ka a nai deuh ve le chuan ka u hling ro ati tuai siala chu arak chul maya lian do wa chuan muang chang hian a khai ka hlin thel ati le ta chuan tuai siala chu atrap ta ka u zong isual e mai I hling fu du lova adang po om to si lo ati atrap pur maya lian do wa chuan tuai sial lungai mata che keini u nau phu tok zong khang lai fawai kha han chilla alo om le mai ta ve ang ati tuai siala chuan be sei to lo chung hian a han chila sepui kel pui tiat lek chu alo la oma alo thotar tara chu lian do wa chuan a hling ta tuai siala lung chu a oi lo em maya ka u zong alian tha I hling du lova a cheber kher I hlinga ati a phun nung maya ma se lian do wa chuan a thlema nilove ke ni zong mi chhia kan ni hi alian pui kan phu hleinem hei hi kan phu tok chau ani zo ke ati puya an kaya an kalta ler sia chuan kha ka se chi thaber in lata ani pathian in mal asom sak don che unia ati lian do wa fin zia chu mak ati a enjoy vonga an kalyam ta ler sia se chi thaber an lak chu an khwa a po an kai lut lova tu ma mu lovin ram noi si zau taka hian an da an hung tlata tu man sial an nei ti po an shelova thatin hian lian do wa chuan anau toy sial chu se en tur chuan atir thina an sial chuan no te hi alo nei thar zia maya se no te tharapiang chu toy sial chuan sakhi emo ati a ho nu hian a u hne na ashila I e ka u kan se huanga khan sakhi alo om ve rewa azuang zek mai ati thina a u chuan du le ti chuan lo om ve mai ro se ati san thina reivak lo chungin lian do te u naw chuan sial chu an nga ta em maya chuti chuan lian do te u naw chu aruk chuan an hausa ta em maya ma se tu man an hausak zia po chu an la shelova achang hian andar nei kha an tum thina mi te chuan andar tum ri chu an sia an lo kala kongka atang hian lian do te u naw dar zenge in tum anti an ron zot thina anni u naw chuan andar chu an thuk rule thuaya bor sia hi an vobel bela dar zeng ma kan tum love lian do bur chete kan tum ti in an lo chang thina ni khwa alo reya lian do po chu alo tlangwal ve ta an hausak dan chu an lal fanu tuai chongi chuan arukin alo shevek maya chu wang chuan lian do chu angai zong ta ema pasala neya adu ta viau maya tuai chongi chu a mela tha em maya anu le apa po chuan an chuang em mai boka an lalpa chuan ka fanu tuai chongi hi apasal du ber ka khotlang wal zinga mi ka thlantir don ani tlangwal zong natlangin kalvek turani kot chwa an lo ho lam chu apasal tur du ber chu alo ko kanga puan rin alo pe ang ati an ni ruata chuan tlangwal zong chu an ti nalama chuan an kalveka lian do te unaw po chuan mi samim tipuara po ikalve mai mayang myang an ti an kalve ta tlailama chuan toy chongi chu anu le pa tenen kot chwa chuan an lo oma an kho upa te po an om khup boka tlangwal ho chu an lo ho zunga toy chongi chu kongsira chuan alo ding renga an khomi thafa te le tlangwal mel thapui te chu an lo kal zung maya ma se toy chongi chuan tuma alo uk saklek lo maya
atopa chuan an hnung bera lian do te u nau chu an local ve na a tuai chongi chuan lian do chu alo ko ka hei hi kapasal tur du ber chu ani ati a apuan rin ken chu apeta a chu vele chuan tuai chongi pa chu athina urta em maya a anga ka khomi thafa tele tlangwal dang hei zo zai zinga hian ka khomi cheber kher le rethei ber mo I than chu tuai chong I ham thalowange ati a ako na kutsung chal chu atan sakta a ti chuan tuai chongi chu apa te in lampo a hongam talo chuan lian dawat nen chuan an inzui hota a an in nei ta a tuai chongi pa chuan tuai chongi mana chuan sial ka se huang sudar khople thi ka thuam ban waitliak zo min peturani ti in lian dawat nena chuan angen eltiang ta a ti chuan lian do te u nau chuan tuai chongi man chu an pek alo tul ta a nima sela an thinei zong zong kha thil lo vek ani si a thil na tur la po an nei si lova tuai chongi chuan anu hne na latui a handila lian do te u nau puan a tet na sa em maya a thuinan latui min lo peta che kanu ati a anu chuan latui pakhat hi alo pe a ma se chu chuan adai teu si lova ni tin chuan adil sia maya anu chuan enga nge mo I man zo zai le alo ti a tuai chongi chuan a kanu an puan alo chena sa malom mole ati a nima sela anu chuan a ring lela awabi ruta a tuai chongi chuan lian do te o nau puan chia azong alo thui lova thi athil alo ni zoka athil sa chu tam tak mai alo in bang nguk to a ala thil le tur chu thangra a hian avum tun hian alo la omboka chu ta chin chu tuai chongi nu chu alom ril ruta viau maya tuai chongin latui avadil le te chuan uilo takin alo pe a ada ilo le hanlam le zel ro chemte ati thina an thi thil chu tamto ka an hriat vele tuai chongi pa hnen an kalpui ta a tuai chongi pa thuam ba na chuan an bang tuai chongi pa thuam ba na chuan an banga an nong bera chuan thipui hrui fual del dol hi lian dawa chuan a han bang le nok maya a wai tlek ta a tok an ti ta a tin chumi zo a chuan sial chu pek le tur alo ni ta a an khotang wal fel deuh chu tuai sialan a hruaya ram hnuaya an se huanga mi chu an juk khal chuak ta dum maya tuai chongi pa se huanga chuan an khal lut zung maya an lut tam ta fe ti hnu chuan a lut nu hnung ber tila chuan tuai sialan sairo kherin a han per pop maya chu chuan a phin buaya tuai chongi pa se huang chu an sudar ta vek maya ti chuan lian do te u nau chuan tuai chongi man chu an tlak ta a lian do vale tuai chongi chu an indu em a hlim tak le lom takin an om dun zela kumthum an in nei hnuwa chuan fapa thatak mai an ron neya an lom em maya da chuan khuang choi an lo tum ta a an laina zong la tak takami te an cha khom veka lian do te nu po kha an cha ve a an khuang choi na tur chu hlim takin an buat sai zela a khomi pui chu an hlim em maya an ti pui ni khuang chunga lian do te chung an chuan ni chu alo thleng ta a roi te chu mi zong in an the a tlaya chuan lian do te chung chu khuang hlang chunga chuan an chuanga mi te chuan an zona an war pui khopa an sep vu maya tuai chongi chuan thi te chu avor ura an in chu huai maya tin akut zung chal apa tan bul sakha avilika apa nena chuan ente kapa ikut mitan sakhi ati a alek wa maya apa chu ashil hain azak deuh hle maya nakina chuan lian dowa chuan an komchar banglai chunga papui chunga asaru kolda khom an re thei laia mi pek khom kha avala chuaka mol laia chuan a chung tarui maya hei kan re thei laia in samin hle khom kha ani hi ati a mi te chu an zaka an ho zota a tin anu an cha kha an khuang choi triak nu ni thum ni in alo thleng ve chawa lian do te in chu lal in ang mai seipui mai hi alo ni a chia hlo te la an nga boxi a anu kha alut zaka kai te na chuan ading renga
chia lo te chuan kapi lo lut ro an ti a an kai lut ta a ani chuan lian do te u nau e tan ti in liking rep te vai mim pulung te le bal te hi a phur ve uma chung te chu a phor zaka chia lo ho chuan an phor saka an da tha a ni rei lo te chau a chama a hole don ta a an khuang choina sarep te chu an phur tir treu maya tin ama thil ron phur te kha an phur tir le veka keini zongin khang kha kan eidu love nangman hon le zok ro an ti a ti chuan akalta a akalta chu kot chu awathenga lian do te kholam chu ale hoya adinga ain ngai to a o lian do te u naw heti taka an lo ro pui tamai tak chu ati a azak lutuk chu aril ru amit sula atlu topa athi chu ani tareng maya anni lian do te u naw ero kha lim tak le lom takin fanaw mal tuan choin an omta an tialom lian do van an ri thei wang lai taka anaw tuai siala atong thamwan na tuai sial lungai mata che zangkhwa alabung bu theini chunga pathianin bokhupin min en rengalom ati chu alo thlengta ani tin ni khwa alo reya tuai chonginu le pa te kha khosana an oma an lo tar ta hle a lian do le tuai chongi chu zinatan an soma an fa te nen an zuk zina an kallam chuan run lui chu an dai kai theya tuai chongi pa khwa chu dam takin an thlenga an in mukhom chu an hlim em ema reitok tak an chama nakina chuan an hon alo hun ta a an holam chuan run lui tui chu alo lian te chiama an dai kai na pa nga ya chuan an dai lain tuai chongi chu tuin alak ta kani anti lian do chu atrap ta a ka kal lama palsiaw siavin ka hon lama run tui aliane run tui liana ka tuai chongi bana ka kai zo lo ka tuai chongi fam ta hi e atia atrapa then khat soidan chuan lian do wa hian mei aneya aban le lamin a mei chu akai boka a mei chu atladon trep boka chumi a hantan puina lama chuan tuai chongi chu a thla pal tak ane anti atop ta sichang nei ve thung o man lai hian parol pakhat he oma tuk tin hian zing taka tui choi zia thina nima sela a ai ma a chuan a tui choi tur chu an lo ti nut sak fo maya a tinu tu la chu a hre si lawa peter pakhat hian ke chu I tui choi tur tinu tu hi ka sia sin sichang nei te u na wan ni a van na matang khian an lo thlok thla a an ron in buala an tinu thina ni changla iman thei chuan inupuya neila an hmela thasi a ati zia khopang ama ero chu iman don po in an hnung lama man tumang se chuti lo zong an thatin a enang cha iman fu thei lawang ati a atuk zinga chuan khwan masa atangena chang ta a sichang nei te u naw chu an lo thlok thla a an han in bual dona an that chu a en hian a eng phung maya ta chuan soi set lo chuan an hmalama chuan abo roka abo thela van lama an thlo bo san ta a atuk le a chuan a chang le a chumi tum chuan aman fu ta a u jok sichang nei chu aman ta a ina a hruai ho a thla le a chang chu apo thak saka phul ro theya a khunga rapui chung sanga a thuk ru ta dai maya ti chuan an in nei ta a ni khwa alo reya fa tha tak tak an neya an fa te chu mi pa hlir an ni maya fa pa pasari an nei ta a an hminga chuan kap theyate do theyate hai theyate chin theyate man theyate an ni a an no pang ber chu tlumte an ti a an no pa chuan lo hi an nei thina ma se an fa te mi pa hlir an ni a an chang azing box si a arwal chuan an fe dun thei thin lawa an fa te chu an in om chok thina an pa ina a om ni chuan an nu chang kha a phora a ton tir thewa an lam sew thina an hlim thei ema an nu ina a om ni chuan engma tilovin an oma an ngui ema an hlim thei ve thin lawa ta chuan an no pang ber tlum te chuan kanu
kapa in min omni chuan englo chang kan tona kan lam siau siawa kan hlim viau thina sin atita a anpa khan innu hne na chuan soi reng reng suang chu tia shila wangin midang kha chuan an soi du lo ni a tlumte an asoi tak mai po khan annu hne na chuan moya do tania an lo ti sap sapa zep an tuma annu chuan tlumte hne na chuan khoi ange ipa chuan chu englo chang chu ada atia azota tlumte chuan rapchung sanga bur chunga khianada atia annu chuan hanlate atia tlumte chuan a hanlata a achang le a thla te chu a han inwa a kongka a chuan a han futhura fate u kamoyem a han ti a fa upa te chuan moilo iza pui omro minan mureu rewang che lo horo anti sap sapa tlumte ero chuan moya kanu imoi ngutania atia lu ka puitlang bana chuan awasot kai le thura fate u kamoyem a han ti le a upa te chuan moilo lo ho thwairo anti le sap sapa ma se tlumte bok chuan moya kanu imoye atile chuta tang chuan van lama a thlo kai san ta dai maya nakina chuan an pa fe chu lo ho fate u khonge innu a han ti anni ho chuan thil om zia chu an han shila ani chuan chuti chu innu ma om to hleilo ka in ti hlum mai don ka tilmu ka chuke done atita a fa upa te chuan chuke lowang anti tiam tiama tlumte ero chuan moya kapa han chuke te atile tamaya a han chuke tak tak ta ale lam hi ka chuke le done a han ti le a unau te chuan chuke lowang kannu om to lo ma ti na kalaya nang le zel i om lovin engtin nge kan khosakang anti le tiam tiama tlumte bok chuan moya kapa han chuke le te atile ta ani chuan a han chuke le tak tak tamaya athidon ta a chal chang chu tlumte chuan aloma kapa alame ati tui khwang te alo so ti chuan an pa chu athita anni chu an wak vai ta an mang ang chuan en thei nang han en te kan nu om na i mu theyem an ti en thei chuan a han en wanga an nu bu deng lai chu a han mu ta chuan kap thei chuan an nu sum ko tlanga chuan thal chu a han kap bur ta chata an nu chuan alo mu a thal hrui a zuk thlaka ta chuan an uai kai ta hlama an nu ina chuan papakhat an nu nu tra an ma ani ho em mai hring ei hi alo om ve chumi ho chuan lo wat turin an o nau za chuan an kalta chupa chuan an vaya thingki khonga del hlum tir vek na rem chang angai to thinglian pui hi tlulek lekin arek loka cho chhun e lo huna chumi thing tlulek lek noya chuan cho afak pui ta an han e tran don chawa chupa chuan tikhan lo e ro ta khian ka han kal lo konge ati an chaka chuan chumi thing chu a han chek thutamaya chutia thinglo tlutamai chu do thei do ro an ti do thei chuan adowa hai theian a hai kyanga ti chuan thilovin an lo om hloma hring ei pa chuan e naute in thevek tang ka te sin le ati anni ho chuan kan thidu phiang sen nang ngum sek poreu ro pa an ti hun danga chuan chupa chuan an o nau za chuan lo hal turin a hruai le ta lo an thlen chuan wa chaplai taka chuan heta hian cho lo fak ula lo mong luya khwan chak ai te ka zuk khoranga kalo kal le ma chuan lo om rengang chu ati akal santa lo monga thlen vele chuan lo chu a hal ta hlo maya chu vele an ni ho chu an mang anga hai thei hai ro an ti hai thei chuan wa chap chu zau fe a han hai fa ya lei a hai khwara an luta chin theian a chin ta akan zo no chuan hring ei pa chu kangwara chuan alo chowa fanghmir bom kang wap te chu
heng hi an luru kang wa pani ang ati a abar chho zau zawa anni ho chu hlim takin an lo thu farsi a aza zel chuan naute u in la him mo in kang hlum vek ta emo kati sin le ati a anni ho chuan kan kang hlum du nang mo ngum sek poreu ro pa anti a ti chuan ina an hon chuan thil omzia zong zong chu an nu chu an hrila ani chuan hemi hi hring e ani a ala ti hlumin ala ei tak takang chu ti a hlo omani chu wangin leilama zuk hole ta ula mual saria sathang zuk kamang chu ati a ti chuan an chuak le ta a an chuk thak nu chuan an nu thu ang chuan mual saria chuan thang chu an kam ta a an ok thei viau maya satin reng hen ok thina empai hian an phur teu maya voi khat chu an saphur ho chu leikapoya an thu khoma kan nu le kan pa te eive hlei lova an ti a an in soilung lenga chunglam an nu omna lam chu an han thira chuti lai tak chuan an nu chuan fowai aron lei bohlova an mit ati del ta vek maya mit del chung chuan an sathang chu an ve en thina an ok tewa phur tur hian an in sem choka an in sem lai chuan chom nu hian alo wado ve thina an sem ve fo maya a chan tur za thi chang lovin an in sheta de fo maya an chan tur za thi chang lovin an in sheta de fo maya tlumte chuan keiman ka sem ve to ange ati a han sem ve ta a an kut an han do kha tlumte chuan hei tu kut nge ati zela an ni chuan an soi zela a pasari na chu hei tu kut nge a han ti le a tu man ka kut an ti tak lo awangin tlumte chuan aman beta apom nol nola lungpui chunga chuan a keu ta chor maya a thluak a per sok maya a thluak per chuan tlumte mit taka apera alo war tare re a mit warna ani ti a hreta a amita chuan a han hnoya a war ta vek maya a unau te mita po chuan a hnoi thewa ti chuan mit war an lo nei le ta vek mai ani chuta chin chu lo an nei ve ta a hlo thovin an riaka thlama cho an in chhum chhok thina a upa ber kap theya chuan a chhum ma sabera thlama chuan cho a chhum min ta diam ti vele chuan chomnu alo kala kap thei I chonge I phal nangma aron ti a kap thei chuan ma ni ai chuan cho le ati a cho chu apeta a unau te an lo ho chuan cho chu chhum chop an ngak le ta a chu tiang chuan unau paruk te chuan an ti a cho chu nga chop angai zia maya tlumte chu athin urviau mai to a ma se ila sheve mayang an ti san mai thina anhonong bera chuan tlumte chuan a han chhum ve ta a cho chhumpa chuan bom rang lian tak mai he ata a chomnu chu alo kal ve ta nge ya tlumte I chonge I phal nangma a han ti a tlumte chuan ma ni ai chuan cho le ati a chomnu chuan han ei mai he atuma ma se tlumte chuan ala min love lo leng thuri ro ati a chomnu chu tlumte bom ta na kianga chuan alo thu a kha eng tur nge ati a tlumte chuan ar palian pui mai nangma tiat lai mai hi kan neya chumi bom tur chu ania nangilen chuan kan arpa po alengang han lut chin te ati a chomnu chu alut chin tarowa chu vele chuan tlumte chuan achil tatlat maya ti hian ina ka honang chenga naupangin an khoi vir huai mayang chele ati a chomnu chuan a hlawa tlumte ka in tlanange ati a ani chuan engin mo ati a chomnu chuan chem in vai in kim hreipui in vai in kim fei in vai in kim tutho in vai in kim silai in vai in kim nupui in vai in kim sial in vai in kimin ati a tlumte chuan ole min pe ngal vek ro ati a chomnu chuan adang zong chu a pe ngala sial ero chu nakina ronla angche ati a unau te chutlaya chuan an lo ho a chomin sa I nei thei bik emo chu an ti a ani chuan theiang chu ati a
an ni chuan ani le eyang umyang an ti a tlumte chuan chu ei nge in du chem in sem ati a unau te chuan in sem turma a om chuan chem in sem le an ti a tlumte chuan chem chu a han sem thewa I ei to ang ule an han ti le a ani chuan chu ei nge in du tu thlo in sem ati le a an ni chuan in sem turma a om chuan tu thlo in sem le an ti le a ani chuan a han sem le ta diala chutiang chuan chu ei nge in du hreipui in sem chu ei nge in du fei in sem chu ei nge in du silai in sem chu ei nge in du nupui in sem ati ta zela an ni ho chuan in sem chu an thlang zela ti chuan chu ei ma chuan an han in sem zo ta veka tlumte chuan ama nupui tur chu a hmai a hnoi hanga an in sem zo chuan tu nupui nge thaber I han phi fai hlom te ang u ati a an han phi fai chuan tlumte nupui chu a thabera a unau te hna chuan chomnu in heng zong zong himin pe kani a sialpo nakina lala ang cheu ati a nakina chuan an vain selaturin an kal le ta veka an kal hlan chuan an kom chaka chomnu chuan mei hol aron ro a an nupui te ina om ho hna chuan tuimin han pete u ati a upaber nupui chuan tui chu a han pe a alo ei tamaya min han pele ro u ati le a an han pele a alo ei le tamaya chutiang chuan an vai chuan a ei ta a tlumte nupui ero chu anau veilai takani a nau chu a han hring thlohlola theile theilo chuan tui chu a han pe ve a kuta alo mana a in lama a hruai ho ta dai bik maya a ina a ompui ta a fashin lim hlol a kalsan tak kha chu engamoti ti in alo tlei ve thei maya en kol tu po om manglovin alo seilian ve thei ta maya alo puitlin chuan kapa te hian tangka phek khatal an nei hlom lom mani chu lo an nei hlom lom mani chu o kanu zonga kal kadu a kenatan kadu mange ati a azonga do thleng hnuai hian tangka phek khat chu acharta a ti chuan akalta a khopa khathi awa thenga anlal chuan fasha te khonge ini don alo ti a ani chuan fasha te chule sazu a changro ti thiam ommo ka zong don ati a lal chuan kalo tiang chu ati a lal chu tangka phek khat aken kha ape a sazu a changro ati a fasha te chu sazu a chuan a changta a lalin tangka ada nakha a enru a thul monga da in a hmu a zana chuan thul mong chu a rek ru a tangka phek khat chu a ru chuak le ta a tin atuka chuan khodanga awakal le a lal ina vek awa thleng le a lal chuan fasha te khonge ikal don alo ti le a ani chuan fasha te chule khoimo a changro ti thiam ommo ka zong don ati a lal chuan kaloti ang chu ati a ti chuan lal hna chuan tangka phek khat chu ape a lal chuan khoimo a changro a han ti a changta a bepui parte chu a han tlana lalpa tangkada na kha a en thla a thul monga ada a chu zana sazuwa achanga arek popa aru chuak le ta a atuk le a chuan khopakata hian awakal le a lal ina bok awa thleng le a lal chuan fasha te khonge ikal don alo ti le a ani chuan fasha te chule naudu ompuya changro ti thiam ommo ka zong don ati a lal chuan kaloti sakang chu ati a naudu ompuya changro a hanti a naudu ompuya changle ta a tangka phek khat ape a ada na en tha a zana sazuwa changa aru chuak le ta a ti chuan ama le ama kha changro a in ti thei ta zela ti chuan anu te kholam zonga kal chu atum ta a atu khwa alovara khoimu a changro ati a khoimu a achanga anu te kholama chuan a thlok ta wangwanga anu te in awa thlok thleng chu mishinga changa anu nen chuan an han in hmu a han in soya an in sheta a anu hena chuan
kanu nakina chuan phung nu chom nu hena chuan siam tu in hrilang hmiang tila nangman soi masaro ati chuan ke ka siam tu chu luya ngaleng hi ani ti angche ati a tin ani chu anu chuan athuk ruta a nakina chuan phung nu chu alo ho a anu chuan kan dun rei ta viau maya siam tu in hrilang hmiang ati a phung nu chuan nangman soi masaro ati a fahra te nu chuan ke ka siam tu chu luya ngaleng ani a nang tu nge siam tu che ati a phung nu chuan ke ka siam tu chu chunga par vatha sen ani ati a atu ka chuan phung nu chu sanga soi satur chuan luya akalta a sanga chu a met ang chop chop maya ti chuan tuya chuan ada le tamaya fahra te kha khoimu a achanga phung nu thil ti zong zong kha a en thazela ama phung nu alo then ma in a thok ho thuaya anu hne na chuan phung nu in vo in chu sanga a soi sa a met ang chop chop maya chu wangin alo ho huna chuan vo in chu engti zia emoni ka om te ana thum maya workshop ang main kasil maya lo ti ang che ati a ti chuan tlaya chuan phung nu chu alo ho a fahra te nu chuan vo in chu engti zia emoni ka om te ana thum maya workshop ang main kasil maya a she khop mai alo ti a phung nu chuan sanga kha asiam tu dika angai pha a alom ril ruvia wa atu ka chuan fahra te chu phung nu siam tu chunga par vatha sen soi saktum chuan akal ve ta a khoimu a achanga a thok tawang wanga van chung khua a anlalpa kota chuan naupang du ompuya a han changa a han omta a chulal chu par vatha sen kol tu chu ani a lal chuan nau chu a hmu vele an khua te chu azota hei hi tu nau nge ni ron en theu ro ati a an va en thewa ma se tu man ka nawani an ti si lova chu wang chuan lal chuan ani lo le ka fa a omro se ati a fa atan anei ta a nakin de unno chuan an fachar chuan lal nu hne na chuan kanu arte ka chai du ati a an han chai tira reilo te a chuan kha u ka chai ning to ati a apele ta a atu ka chuan kanu artui ka khal du ati le a an han khal tir le a ma se reilo de unno a chuan kha u ka khal ning to ati le tamaya atuk le a chuan kanu parvatha sen ka khal du a han ti le a anu chuan a hei zong khal love ini siam tu ani a itina ange ati a ma se ani chuan katina lowang ati a an han khal tir le ta a reivak lova chuan ka khal ning to ati a apele tamaya atu khwa chu alovara parvatha sen bok chu khal angen le a an khal tir le ta a ta chuan fahra te chuan parvatha sen chu amanu tak tak te kholama chuan a thlo pui ta dai maya an in chunga chuan azuk truma anu chu akova kanu lo chuak te ati a ma se phung nu chuan a chua khala parvatha sen fahra te ken chu a han mu a thin ur em tamaya fahra te nu lo chuak ve nen chuan an in sual ta chiam maya anu chuan taite ka hne don lo a thale lam kha ul tliak ro ati a han ul tliaka an han in sual le a ala hne ta chuang lova kala hne love a thale lam ul tliak le ro ati a han ul tliak le a chuti po chuan ala hne lova a khub ro khing khat kha ul tliak ro ati le a han ul tliak le a ala hne ta lo chewa a khub ro le lam ti tliak le ro ati a han ti tliak le ta a ma se alu in alanor ta chuk ma se alu in alanor ta chuk chuka ala hne tak tak thei chuang lova ka hne thei chuang love a ring ro kha thwai chhum mai ro ati a ring ro chu a han thwai chhum le a phung nu chu a thita a ti chuan an nu fa chuan thamuang takin an dun thei ta ani atop ta ole ti khan mizo thon thu chu kan du tok ri anga min ngai thak sakawangin kan lo ma thu thar ngai nom tak nen kan lo let le thuayang mizo thon thu kan ron da tel zau zau don ani